Boin chu Behlawi sei chi le Artui kan siam don ani masa in Behlawi hi kan du anga sei khan kan chan phot don ani Behlawi hi du anga sei khan ma ni du ang to ka sei khan chan nei tur ania chan sei vak don lo in chakhat le chan ve bor ve hian ti hang ka chan anga Behlawi hi masa in chituya kan chhum phol don ani kan so de bot se kan sok chak mai do na Behlawi po hi chituya kan chhum kha kan sok chak to da ni chhum rei hi ngai lawa hai kan Behlawi po ta kan la chwaka hian kan da dai deuh dawn ani Artui hi pum ni hi kan kang phot dawn ani ti hian chi kan chaw polanga chi lo te pawh kha marcha te pawh kha tel thei tho mani du dan ania tui pawh te hian kan lo kang anga pot thadu le mai kan Artui chu hian le lamin kan kang sen ve nga hi ti hian kan kat don ani kan sei anga salat kan Artui ka ti hian kan chan ta a ti hian tu chu hi Behlawi nen khan kan kang don ani sei hian kan marcha se tai hi amu hi ti hian ka pai don ani marcha hi ti hian achung mu hi ka pai don ani tel du kha chuan in a tel thei tho ta ni ka mu hi chung mu hi amu hi ka du lawa ke wang chang ka phor chok vek ani ti hian in a sei hian in bak che hian kan katanga marcha kha pum nga kan tela alian vak lawa marcha sen tai ang kha ni ta a marcha pui tai kha ania athak vak lawa tiang ho hi purun var po kha ti hianin a sei zawngin kan zaya kan chana marcha po a sei tho hian ti hianin hei tuna kan kang to don ani kan Behlawi kha kan kang to dona teli thir fian lian ni kan tela kan tel po hei lo mui to a purun var kan thla ka an marcha tai Behlawi ti hian sin dei ma kan sin dei la ka chuan ta hianin Artui kan zai le kha kan thak to don ani chicken powder kha thir hian te chan te
thì hianin min sa ve kania hi po hi kan chung rei lo siam Awlsam chi kha ania thain ti zong te ni chon in lo siam ve don ania siam Awlsam sia dang dai ge rewa ti hianin thil heti hian kan Behlawi le Artui kan chu aswan thei to ani him to ani hei ni hi kan Behlawi le Artui kan chu thain ti zong te ni chuanin min lo subscribe pa min lo like sak turin ka so ma chu kalawme